Awle chibei leh vek ule hei tukin hi zing dar riat leh chan ve ania airfield ah kan awm tawh a vawiin hi final na ania hetah hian chaw kan ei dawn a jack atang hian kan tan dawn a vawiin hi kan hun hman dan kan rawn ti lang leng a chu chu official ho hi riat leh chan ve kan thleng thla tawh a kan tan tep hei kan la buai deuh a kan kan OB zinga mi thawh hlawk ber kan ti thei ang hei Pu Rema hi kan hre vek tawh tho ang a amah hi ah kan mimsa main main ber a nia kan tan chuanin a hlu ni mah hi maw a thawktu engkim mimsa tan chuan kan engkim a kan engkim a ni kan rider te pawh hian amah hi zah phu ni ni takah chuanin a thawk bawk a file vel a ching fel vek bawk a chutiang khawpa mi pawimawh chu a ni a ehh tuikual ah sawnin tui chhunchhuah bulah sawn workshop a nei a tunah hian kan treasurer a la ni a hei hi kan vice president pu Tripi a ni a ani pahnih hi ehh mimsa ah chuanin kan engkim leh a thawh hlawk ber te tih ila kan sawi sual lo ang an mahni zarah hianin ehh kan championship hi a hlawhtling thin a ni a nih e takah chuanin executive member hi chu an thla zar hnuaiah hian ti hianin. An hnung zui hianin kan awm thin a, ni vang hianin hlawhtling takin kan nei thin a, kan chhuang tak zet a ni. Hei Pu Tripi a, kan sawi nawn leng e, Pu Tripi a kan Vice President leh kan Treasurer Pu Rema te an ni e. Tikhanin kan tan hunah kan rawn ti lang zel dawn nia. He lamah hian kan hruaitu dang an awm a, hei Assistant Secretary Jacob-a kan file zawng zawng ti fel tu nia an hmel hriat teh u. Mi pawimawh an nian mahni hian tel lo hianin championship hi kal thei lo tawp a ni. Chuan ti lamah hianin aw Miss Eli-i Miss Eli hi a pawimawh zia chu min hre vek awm e. Ahh engkim file managing zawng zawng ama kut vek a nia. Hei hi hei hei lo intuam vel e hei hei mi pawimawh lutuk ania lang tha duh lova aw crazy biker M_P kha ania hei hi nakinah a bikin introduction kan pe ang ka tan phei chuan a pawimawh lutuk kan la sawi teuh tham a awm chuan he tlaiah hian restaurant vel an siam a tlai khuan chaw kan ei dawn a hu rider ten an la ei a tihian zing karah hma deuhin kan chhuk thla a restaurant hmain. Tihianin ehh chaw eina te a awm a tah hian chaw kan ei mai thin a zanah pawh tilaiah hian tihian rider te official te nen a rem rem hian kan inhnawh puar mai thin a ni. Aw vawiinah hianin Zonet lampangin ehh Zonet cable T V a ti lang turin Zonet lampangin min rawn ho a an chaw ei lai khan ti lang lawk ang e. Umm tiang ho hi Zonet crew kan tan an pawimawh lutuk aw Zonet ah mim service hi rawn chhuak ang hei hi aw kan technician lampang camera crew te ania an pawimawh khawp mai an chaw ei lak loh lai khan ti lang zuai ni hi kan tan thei tawh a hei vawiinah final day kan thleng leh a sawi tawh ang khanin vawiin chu gym keih hnawih loh lampang two wheeler lampang kan han ti lang leh dawn a ni a mim service. 23rd Mimsa race final drag racing kan tan dawn a hei hruaitu lampang pawh ka inring a tunah hei ka inko khawm leh a kan hun hman dan te milo thlir sak zel turin kan ngen a che u drag race final kan ni dawn a hei hei mxx a nia technical lamah chuan kan inngahna ber leh kan chhuan vawr a ni hi. Tiang ho hi final lut an nia aw R6 te Ninja 300 te CB400 te Ninja 300 leh CB 400 final an lut a ni up to 400 cc ah. Tikhan kan tan chho leh mawp mawp ang hei nimin pawh kha ka rawn cover vek thei lo a kan buai lutuk a tah hianin file tih fel a ngai a announcement tih a ngai bawk sia Aste champion ang em aw Aste R6 a khalh a champion ngei ang. Aw hei pawh hei hei chhia bawng a leh a pu a ai chu kan hre vek awm e champion leh thei ang em nikum ah champion tawh a tiraw final ah ka tla eh final ah tla zawk pahnihna tiraw 1000 class ah pahnihna ni thei 600 600 in 1000 ah pahnihna ni thei a tun tum ah chuan champion ngei ang hei. 400 leh 300 up to 400 an tlan a inline 4 leh twin cylinder inline 2 kha ania tunge chak zawk e 300 zawk a chak tlat mai a a tawp a kan official duty ten ninja 300 zawk a chak an rawn ti tlat mai Aw tunah R6 leh CBR 600 an tan leh dawn. Tingil rawh tingil rawh. Lok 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 lok. Sawt lang ma in peih tawh em? Aw. Saw lam la inpeih lo. Aw kan tlan dawn. CBR saw va chak ve aw CBR 600 zawk a chak a ni. Open open 1000 ho super bike ho an tlan dawn a hei open ah hianin 600 hi telpui dawn a nikum ah pawh a telpui dawn nikum tila kumin kum tir khan a telpui tur hi a rawn kal lo a hei hi a champion dawn aw tikhan amah chiah kha final ah a tlan avangin a champion dawn a ni Lalnunfela chhia bawngah kha maw a tumpui tur a rawn kal lo a kan walk over a champion ta a ni. Bike khan zo a tihian car in kan chhut zawm nghal dawn a car hi Hyundai Aura 1000 ho an tlan dawn a ni tunah hian maw. A to lampang lai ready lo deuh nih chu umm tlan thei. Team khat a nia Lalruatsanga Iris-a leh William-a te kha hei Adam-a te pawh an awm kal a an team manager maw Hyundai ho hi an tang khawp mai tikhan aw William-a ka hming pui zawk ka hming pui zawk kha Iris-a khan pha lo tlat mai mahse team pakhat an nia team in ang maw tikhan kan tan chho zel dawn a ni car hi chu ka rawn ti lang lutuk lo mai ang aw zen leh. Hyundai i10 Nios Zen saw a chak khawp mai final lut thei a nia 1000 class ah tunah sawn a e gear a shift sual tlat mai a gear a shift sual a aw zen zawk kha a chak lo em aw zen zawk a chak lo tlat mai gear shift sual lo se chuan a huphurh awm dawn nih kha den lutuk tlat umm ti hian kan kan vice president te hi awl miah lo ti hian light lo control char char a an OB te pawh hi an awl bik chuang lo a ni mimsa ninawmna chu hruaitu te ahh a OB te zawk hian in hma hi an hruai char char a an ngaihsan awm khawp mai sawi tawh ang khan ke pawh sanghnih sawmpanga sawmparuk sawmpasarih kha mimsa OB te kan han ni ve a ti hian power lifting lamah kan han luh thuk tak zel avang khanin kan han hnam chhiat ta deuh hlek a mahse hei kan tuina pakhat a nih vang hianin technical ah te min la dah ve zel a kan la chhuahsan hleih thei lo a ti hianin kan la telpui ve ta zel a ni hei. Aw Jack kha kan zo tawh a motor cross kha a khun nasa lutuk a kan rawn cover ta lo a a hmuh hleih theih chuang lo a hei kan senior M_S section nen track te kha en dik vel a nih hi umm ani hi kan senior most ni tawh a ni a tunah hian circuit kan tan leh dawn a tihian kan en zawh fel hnuah hian circuit kan tan ang. Hei Rhinox aw Rhinox company tiang an mahni man ang hua chuan a rin tlak ring a ring tawh ring ve Rhinox ho hi jacket kan nei a hei a hmunah hian 5% discount a ni chu kitah chuan a ngaiin lei leh ngai dawn a maw chuan parts hi kan keng thla bawk a maw aw part pawh an rawn keng thla an rawn in to del khawp mai fit sak thei a tah rider chhia piang kha thei tir ula maw A man pangngai chu hei hi sanghnih zariat sawmnga Rhinox ho hi India hianin an an tang khawp mai a tunah hianin parts pawh Honda hian an rawn intum vek ta a hetlaiah hianin rider accident emaw leh mipui lam atanga rawn kal tan pawh parts a lei theih vek a ni riding pants leh riding jacket. Heta pawh hi kan bike ang hlauh khawp mai ti hetah pawh hian booking te pawh tih theih vek a ni umm tikhan rei chi rei lo te a kan tan ang a kan rawn ti lang dawn hi a thei ang ang modify class te a ni hlawm thin a a bengchheng thei lutuk a leh official lamah kan buai sia rawn cover vek a har thin a a eng emaw chen chu kan lo cover dawn aniau expert class 250 kan tlan dawn a tunah hian hei kan tlan tep tawh a aw hei Lalmuanpuia. Senior ho Tiang ho hian tlan dawn Lalrasanga Nikum open champion a ni hei kum inah pawh hianin R3 khalh leh dawn a Yamaha in an sponsor a aw. Sanga Lalmama aw nang nau te lama hmuh thla lo umbrella gal pawh chuan ei mek a maw e ka pu chu final lut em aw hello ma tuna mi ho hi kan star rider te ho vek an nia hmuh nawm khawp ang. Tlangpui thuin R eh CBR leh Suzuki SF 250 hi an hmang an hmang deuh vek aw Suzuki leh Honda chi a nih hi. Hei kan cameraman chhuan vawr Pu Isaac a ah tiang ho kha kan ni e. Race kan tan tawh dawn a umbrella gal te hei thlalakna te ka han nei phawt a tihian reilo te a kan tan dawn a ni keini chu ti lamah hian kan duty leng a light kan control ang a an chhuah dan tur Pu KC hi hei kan announcer a nia pawimawh khawp mai mah hi Miss Eli nen hian an buai a ni result zawng zawng an siam bawk an mahni hi maw chuan keini light kan lo control bawk ang a kan tan dawn. An tlan ta e a va pui em Tayar chil per an nei ta tlat mai Tayar chil pel an ahh tayar chil per an nei a mahse hlauhawm lem lo a tunah an rawn tlan phei leh mek a. Final lap a ni tawh a. Hma vei theih. Lalnun Lalnun Sanga champion a ni. Expert class 250 khan tlan zo tawh a Lalnun Sanga kha pakhatna a nia tunah hianin novice an tlan leh tawh dawn a novice. Umbrella gal te nen tihianin thlalakna an nei a reilote hian an tlan tan leh dawn a expert class kha chu speed a sang deuh hlek tawh a 250 ngat phei kha chu a hlawm ehh kan inveng seng lo thin a hei mipui te hi maw security nen hianin kan tyre hi kan track siam na ni si an chil per ta thin a kha kha kan buai kan buai phah nasa thin a ni. Tunah pawh hian security pawh hi ka han set tha leh a thla a lang hman vak loh thin a an tlan lai zawng zawng han cover tur kha chuanin ti hianin a zual ah eng nge nawlpui kan rawn la warm up lep an tlan tawh a ti hian keini in light hi kan control leng a kha kan hmeh hunah an tlan dawn a ni novice up to 165 final an tlan leh tawh dawn a ni track a clear chuan light hi kan hmet ang aw. Tlan leh ta chiah e final lu sawn tam khawp mai a chaw ti hianin pakhatna kan lo cover leh dawn nia. Novice pawh hi an speed a sang tawh sia final a nia mipui kan tam bawk sia kan in veng hneh tur a ngai ila kan security te an tha a rawn tlan phei leh ta hian. Novice Last lap a ni ta. Che sual an awm tlat mai. Novice in hming ka hre vak lo a. Novice Che sual an awm mahse an na lo a safety gear an nei tha a safety gear full famkim lo chuan tlan kan phal lo ti hianin pakhatna atanga pathumna hi Monster leh Yamaha Red Bull te an sponsor angin hei cap te an pe a ni hian thlalakna kha an nei leh zuai a novice hemi zawh hian expert kan tlan leh ang. Tunah hianin open class premium class kan tih khan tlan dawn a kan duh loh deuh mai thil a thleng a camera ka lo en chiang lo nen kan duty lamah kan lo buai bawk sia light control nen jump start an awm em tih zawng zawng kha kan en a ngai sia kan in charge a ni sia camera settings lo tih dik loh ka nei lo in mute a chuvang chuanin video ti hian a thawn awp ta vek mai a in mi ngaihdamna ka dil a duty lama kan buai bawk si nen camera chiang mang loin ka lo operate thin a hei ti hianin tihsual chu ka nei ta chiah mai a sound lo in cut vek mai a in mi hriatthiamna ka lo dil tak zet a ni. Open class ah hianin a hmasa pawh khan Lalruatsanga RS a hi pakhatna a ni tawh a, tun tumah pawh hianin an chhuah tirh atangin hma a hruai nghal a, fal khawp mai a Lalnunsanga nen an inthlur bing char char a ti hian a dawtah hianin pathumnaah Lalmama a rawn lang a, an infal khawp mai a, pahnihna atanga pathumna hi palina ah Suzuki SF 250 Lalmualpuia hi ti hian a rawn lang leh a. Fal takin Lalruasanga leh Lalnunsanga hianin hma an hruai a pakhatna leh pahnihna dinhmun an la ta a, Lalmaman pathumna a rawn la a ni ti hian Lalruasanga pakhatna a ni leh ta a, Premium Class Open Class ah hian Lalnunsanga pahnihna a ni a, pathumna sawi tak ang khan Lalmama a ni a, R3 Yamaha vek an ni a, Yamaha hian min sponsor a ti hianin Premium class, open class kan tih ah hianin pakhatna, pahnihna, pathumna an la vek a ni. Inchhuan awm khawp mai. Kan duty te tih a ngaih tho si avangin tian buai tak chungin kan han cover hram hram a ni a, kan camera pawh kan operate tha hman thei lo a, tihian a sound te lo in mute a, video pawh a hmuhnawm loh phah tih kan hria a, thlirtu te pawh Min hriatthiamna kha ka han ngen nawn leh duh a ni. Hei, Anthony pawh last lap ah a bike a miss avangin rawn in nawr thleng a, hah khawp mai tiin tui te an lo pe a, ngaihtuah awm chu ni lo a. Bike chian loh avang te, accident neuh neuh te avang ia finishing line cross thei lo te pawh an awm a, mahse inhliamna pakhat mah tel loin race kan zo thei a, Pathian vang liau liau a ni a, kan lawm tak zet a. He video pawh hi in support na kan mamawh a than zel theih nan mipui thlirtute min lo like sak a, min lo share sak a, min lo subscribe sak tur khan kan sawm tak zet cheu a, next video ah kan inhmu leh vek dawn nia u, bye bye ule.